All India Covid 19 Lockdown Diary ni sarihna an thleng a, ih vawiin chu hei Pu Hruaia Colney in a WhatsApp vela mi eng emaw nuihzathlak tak tak te hi an rawn dah tam a, a rilru te hi han ti thaw veng ve deuh ila. A lo thlirtute tan pawn a nuam veng chu mawle a ti a, tichuan WhatsApp ah nge han nuihzat thlak lampang deuh hemi lockdown chhunga kan han tawn ang te han tih lan kan han tum dawn a. Amaherawh chu chumi hma chuan thil pakhat sawi fiah ngaiin ka hria a, lockdown hi ni engzat chiah nge kan hman tak tih hi kan Ahh confuse deuh hlek nei pawhin a lang a, nimin khan kan mla zahawm tak pakhatin Facebook a status a rawn update naah khan vawiin hi a ti nimin khan All India Lockdown ni riatna a rawn ti a, nia hriat sual palh a awl thei viau a, a chhan chu All India Lockdown a awm a, All Mizoram Lockdown a hran pahin a awm a. All India Lockdown a nih hma hian Inrinni March ni 21 khan tlaiah tlai tawh takah khan State Level Task Force an thukhawm a. Prime Minister ina chawlhni Janata Curfew March ni 23 a puan pawh kha an hre hman kher lo anga an thut khawm khan khatah khan lockdown neih hi a tha tih kha an pass a, tichuan Thawhtanni March ni 23 atanga March ni 29 thleng Mizoramah hian lockdown nei ila tih kha an thutlukna a ni a. Tichuan March ni 22 Sunday kha Prime Minister in a ngen angin Janata Curfew kan han hmang ta phawt a. Amah chu All India chuan lockdown kha a la awm lo ni khatah khan. Janata Curfew kan han hmang kha keini Mizoramah chuan a tuk thawh tan ni atang khan All Mizoram lockdown kha kan hmang tan ta a. Amaherawh chu India ram pum ang chuan lockdown kha la awm lo a. Janata curfew kha mipui curfew kha rin aia hlawhtlin lo avangin Prime Minister khan a hetiang a nih chuan a dik dawn lo e tiin thutlukna a rawn siam a. Tichuan thawh leh zan March ni 24 zan lai atanga intan a awmzia tak chu March ni 24 zan lai pawh ni se March ni 25 nilaini atanga intan turin Sa a nilai ni atang atang hian mi India total lockdown kha a rawn puang ta a, tichuan March ni 25 atang khan All India total lockdown chu kan hmang ta, chumi ni atang chuan he diary hi kei chuan ka chhiar a. Tichuan All India Total Lockdown atanga vawiin hi a ni sarih ni a ni a, amah chu Mizoram anga Mizoram sorkar hi lockdown a puan ni atang chuan vawiin hi a ni riat ni a ni thung a, a Mizoram Total Lockdown kha chu March ni 29 tawp mai tur a nih avangin kha kha chu ka chhiar ta lo law law a, eh tuna lockdown kan hman mek hi April ni 14 thleng a awng a. Tun dinhmunah hian Central sorkar chuan he lockdown hi kan pawt sei lo ang tih chu an sawi dan a ni a, englo hemi hri hi rin ai takin a leng chak lo deuh hlek ni te pawn an hria a ning chu. Tin, lockdown a rei lutuk hian sumdawnna lam economy lamin a tuar nasa lutuk thin bawk a, chuvangin a rei lo thei ang ber a tih kha chu I ram leh mipui tawrhna tihtlemna a ni a, chuvangin a boruakin a zir chuan i April ni 14 hnu lamah hi chuan kan zalen theih tawhin a rinawm a. Amah chu lo zalen pawh ni ila fimkhur loh tur tihna ni chuang lo a, kan fimkhur kha a la tul reng dawnin ka hria a, chu chu keimah mimal ngaihdan leh mipui hnena kan share duh che u a ni a, Pu Hruaia. Han collect te leh keimah pawh ka collect then then te chu han thlir ta phawt ila tha ang. Laughter is the best medicine an tih ang khan Covid 19 chungchangah pawhin a chheh velah. Fiamthu nuihza thlak deuh deuh video clip te picture te a tam viau mai a, keini pawhin WhatsApp ah kan dawng hlawmin ka ring a, thenkhat chuan tun ang hunah te lo fiamthu an ti a, amaherawhchu thenkhat chuan ah stress te hei thawi pik lutukna te tiang ang kha ih a ti kiang ve thei an ti a, hnam dang sap ho te pawh hian an lo ngah ngah na ngiau mai a, tunah thu tam vak sawi lo ila seeing is believing an tih ang khanin chung clip hrang hrang te chu Hei i lo en chhin ang u le. Vawiina kan hriat theih chin ah chuan hei tah hian an en ila India hian positive case hi sangkhat zahnih sawmnga pakhat an awm tawh a. Covid 19 thihpui tawh hi 32 an ni a. Khawvel pumpui ang chuan positive case hi nuaih sarih singa sanga zanga sawmkaw pakhat a awm a. A thihpui tawh hi mi singthum sang ruk 2 11 an ni a. Chu chu tun dar 11 vela Vawiin chawhma lam dar 11 vela ka hriat theih chin chu a ni hrih a. Tin, hetih lai hian ih community anga a hlawm hlawk hlawk anga ih inkaichhawnna hi a la awm lo nia hriat a nih laiin Delhi-a eh Nizamuddin West an tih atangin Ih, a hri hi kaichhawn nia hriat a ni ta a. March kar hnihnaah khan Muslim hoin inkhawmpui pakhat an nei a. An inkhawmna hmun hi Nizamuddin-a mosque pakhatah a ni a. Tichuan, hetah hian foreign atangin mi 250 lai an rawn tel. A, chu bakah chuan India ram chhung atangin mi hrang hrang a tam deuh an rawn tel a, hemia tel zingah hian tam takin ah tam tak han tih leh 300 laiin symptoms an nei tawh a, an khua te a sik a, an khua an thawk te a harsa a, ih. Chung zingah chuan pakhuain an thihpui tawh nghe nghe a. Chuvang chuan helai hmun hi ih a darhna hmunpui anga deuh a ngaih a nia. Chuvangin tunah hian ih an khuah khirh tlat a helai hmun hi. Khami venga awm te pawh kha an enthla mek a ni. Tin, Rajasthan-a Bhilwara-ah hian ih confirm case hi 25 a awm a. Ih hemi lo chhuahna hi chu private hospital pakhatah a ni a. Private hospital-ah hian ih medical staff leh doctor te tiamin paruk An positive tlat mai a, hei hi khawi atanga lo chhuak chiah nge an la hre lo nanga tunah hian an zawng chhuak an zawng mek a, hemi avang hian nimin thleng kha chuan mi sangruk quarantine an ni tawh a, tin hemi Bilwara district ah hian mi nuai 28 survey lak mek a ni a. Chuan Kerala hian thawhtanni nimin khan case 34 a neih belh leh a, tichuan Kerala hian Covid 19 positive 234 a nei ta a ni. Hemi Uttar Pradesh-a Bareilly district-a district thuneitute chuan state dang atanga state danga inhlawhfa kal mahni state-a haw tum ke kal ho kha an kal kawngah khan lo ti ding a Englo hemi chlorine an tih hian an phuh chiam mai a, hei hian dem a hlawh khawp mai a, mihring mahni mihring puite hetianga inti chu a zahthlak a, a awm lo lutuk a ni tiin dem a hlawh khawp mai. Hei hi a pawi ang reng a, tam tak chuan aa an chief minister ber hi lehkha thiam lo a nia. Ti awm tak an ti a nih hi ti te pawh an awm hial a ni. Doctor hi kan ngah tawk em India hian tih hi sawi a hlawh fo a, kan ngah tawk lo viau mai a. World Health Organization ina a duhthusam ah chuan doctor pakhat hian mihring sangkhat an enkawl tur a ni tih a nia. Tunah hian India hian Doctor sorkar a thawk. Doctor hi an tam vak lo a, chuvang chuan a ratio pawh hi a ni lo nasa mai a. Tuna India a doctor sorkar hnuai a thawk ina Mihring an enkawl zawt zat chu doctor pakhat zelin mi 1185 an enkawl ang a ni a. Amaherawh chu private sector a thawk a, sorkar a thawk lem lo doctor awm zawng zawng anga chhut chuan doctor pakhat hian mi 1145 enkawl ang a ni a. Hei hi chuan a a ih WHO duh dan hi a teuh viau a. Doctor indaih lohna hi nuaih ruk a ni a, tin nurse indaih lohna hi nuaih 20 a ni teng mai a ni. Pui tak mai a nia hetiang zawnga chhut chuan kan indaih lohna hi. Chuvang chuan ih doctor te hi an pawimawh a, nurse te hi an pawimawh a, hetiang hripui a len hian min enkawltu ber an nih avangin amah chu anni pawh hian harsatna an tawk ve leh ta zel a. Tunah hian personal protective equipment an tih, hmai tuamna te, taksa tuamna te, kutkawr te, pheikhawk tuamna te, khatiang ang zawng zawng kha an indaih lo nasa mai a, a hman nawn hleih theih tawh thin si lo a, vawikhat an hman kha chu paih zel te a ngai a, ih hman nawn kha a theihna chin awm mah se a hlauh awm a, chuvang chuan paih zel a ngaih avang khan ih indaih lohna hi a nasa a, tunah hian Mizoramah hian. kha hmanni lawkah kan ti thleng nual a, kan hmang seng lo hle ni te pawhin a lang a. Hetianga kan hri nei kan pun lem loh hi chuan kan hman sen loh te hi chu sorkar hian a indaih lo zualah te pek chhawn dan te ngaihtuah ta se a tha lawmi tih te ka rilruah chuan a rawn lut a. Amaherawhchu chu le Kan hman ve tur nei lo khawp khawpa inpek kawt kha chu a chi lo ang a. A lehlamah chuan midangin an indaih loh ngawih ngawih laia helaia hman loh lo dah tun mai kha thil tih chi ber ni pawn a lang chuang lem lo a. Chuvangin inpei zawna inpuih dan te pawh hi state dang te hi Mizoram sorkar hian hang ngaihtuah ta se a tih chiang em tih kha kan sawi lang ve mai mai a ni a. Chuan in lo hre tawh tho ang a, Olympic Games kha kan han beisei viau an tia Olympics Committee khan ama a englo pawh kha a hun pawh kha an sawn mai duh lo a, March tunah chuan An han ti chiang tawh a, Olympic Games hi nakum atan an sawn ta dawr mai a, hei hi a lo thei tawh lo a, kumin July ni 24 atanga August ni kua zo tura ruahmanna siam vek tawh kha kum khat Ang deuh chiah chiahin sawn hlat a ni ta a, nakum kum 2020 hian July ni 23 ah tanin August ni riatah zawh a ni dawn ta a ni. Ih hemi chhung hian ih Japan hian sum a a hloh hnem dawn hle mai a, ih tunah hian a inseng nasa tawh a. Kha kha e Olympic Games hetia han thulh leh deuh a nih hian a in recoup na tur kha e a buaithlak ang a. Amah chu nakum te chu Japan ram te chu ram hausa an nia, in recover na tur kha chu an nghak thei tur a ngai ila, nakum a in recover dawn tho a. Olympic Games hi khawvel pumpui e ngaihsan leh enhlawh a ni a TV lamah te pawh. A pui tham viau thin a, Mizo zingah pawh kal te pawh kan awm ve zeuh zeuh tawh nghe nghe a. Kum ah tun Olympic Games ah te phei hi chuan India ram aiawh turah te pawh khan tel kan awm ta ni te pawh ka hria a, sports lam hi ka tui zawng hi a ni vak lo a, ka lo ngaihtuah lem lo a, ka lo chhinchhiah lo a. Engah pawh chu ni se Olympic Games hi Tu pawh an ngaisang a, a awmna hmun hi chu an pan nasat avangin i khawi ram pawh hian Olympic Games thlen hi an inchuh a. Hemi Olympic Games awmna hi chuan KS te pawh hi an fuan khawm nasa thin lutuk e. te an ti alawm. Kan ram tan a hlan zelin Fandai rial pawh chang ila Kan sakhua Mizoram tan. Lungngaih chhung zing buaina thleng thin mahse Kiani a awm ngai e. Hliampui tuarin ral lian tawng thin mah la, Tang fan fan la aw lungphang su la. Kan vanglai hun leh ni zawng te kan ram tan a hlan zelin Fandai rial pawh chang ila kan sakhua Mizoram tan.